Thawnthu kan ngaithla leh ang a, ih a hma ka lo sawi lawk tawh ang khanin minute sawm aia tlem ang chi kha chu rawn tih tawh loh hram ka tum avangin ih ka rawn double leh dawn a, ngaihdawm deuh deuh mai dangdai deuh deuh ah South Indian thawnthu kan ngaithla dawn a ni, kan ram mi ngei te thawnthu a nih chu ber mai a, hmasa bera kan ngaihthlak tur hi mitdel pathum tih. No. Bengngawng pathum tih kan ngaithla dawn a ni. Thingtlang khaw pakhatah hian nupa hi an awm a, an nupa chuan an beng a ngawng em em mai a. Chuvang chuan an khawsak dan turah te remruatna an nei ta a. Chu an remruat danah chuan zikhlum an siamin tengtere an telh tur a ni a, supah chuan tengtere an telh tur a ni lo va. Tih leh a tukah ve thung chuan zikhlum chu tengtere telh lova supah ve thung chuan telh tur a ni thung a ni. Chutiang chuan a inchhawkin an siam tur a ni a. Hei South Indian ho hi a kal tawh ho thin chuan in hre hle turah ka ngai a, an ei siamah reng reng hian tengtere hi an uar khawp a. A mu hi an la chhuak a, an nem per a khan an pho ro a, engtik lai pawhin an chawhmeh khan an thlak mai emaw tih tur hi nia then phei chu ih ha te ti rim thei hial a, tengtere hi Ajino kan hmang ang deuh hian an hmang ve ni berin ka hria, kan sawi tel ve lawk a nih chu. Nikhat chu a pasal chuan chaw a han ei chu zikhlum tengtere telh chu a ei tui nasa mai a, a tukah pawh chuan chutiang ang ei chu a duh ta a. Chutiang tur chuan a nupui chu a hrilh thlap a, chu a thu hrilh chu a nupui chuan a hrethiam lo va, tichuan an lo rem ruat ruat lawk tawh angin a tukah chuan zikhlum chu tengtere tel lovin a lo siam a. Bengawng hi Mizo pawh hian fiamthuah hian kan nei nual mai a, pa pakhat len nena len deng tura chhuak kha a thianpa in e kha thianpa len i deng dawn ni maw a ti a, a ni lo ve khulai ah khuan len ka zuk deng lawk teh ang ka tia a ti a, a thianpa chuan e a khatia len pu ta uah chu len i deng dawn maw ka tia lawm a ti hram in tih ang deuh kha he mite thawnthu pawh hi nih hmel khawp mai. A pasal chu chaw ei tura a han thut a, a thupek anga zikhlum chu siam a ni lo tih a hriat ve leh chuan a thin a rim ta em em mai a. Zikhlum chu bang vawm nan a hmang a, thinrim tak chuan in atangin a chhuak ta nghal a. A nupui zawk chuan puar takin chaw a ei a, a pasal tan chuan zikhlum tengtere chu a siam leh ta a ni. A pasal zawk ve thung chu a thinrim Em vang chuan a thinrim tih daih nan tiin kawng peng thuam thuam thum awmnaah hian a thu ta a. Chutih lai tak chuan ranrual vengtu hian chulai kawng chu a rawn zawh a, a bawngpui tha tak mai leh a naute chu a hloh daih mai a, ni eng emaw zah chu a zawng hmu tawh lo va. Chutia pa pakhat lo thu a rawn hmuh chuan zawl nei eng emaw takah a rawn ngai a. A Josiam hmang chuan a bawng bo awmna chu zawng hmu turin a rawn ti a. Josiam chu zawlnei nihna atanga an hriat a tiin sawi feh ila fuh deuh ber ang. Chutih rual chuan chu ran enkawltu pawh chu bengngawng tak mai tho hi a ni a. Chu pa lo thu chuan ran rual neitu thusawi chu engmah a hriat theih si lo vang chuan a lo an khum hrep mai a. Amah chauhin awmtir turin a lo ti a. Chutianga a an khum pah chuan a zung chal chuan a kawk siah siah mai bawk a. Chutia a kawh ve leh chuan ranrual vengtu chuan chu pa chuan a bawng bo awmna lam a kawh hmuh niin a ngai hmiah mai a. Tichuan chu pa khawngaihthlak tak mai chu a bawng nufa bo te zawng tur chuan pakhat zawk kawhna lam pan chuan a kal ta a. A kal dawn chuan zawlnei pa hnenah chuan A bawng bo te chu a hmu let leh nih ngat chuan a naute chu a lawm thusawi nan a pek ngei tur thu hrilhin a tiam bawk a ni. A va thlen chuan a hlim ngei mai, a vannei a siamin a bawng bo te chu a va hmu ta mial mai a, a lawm lutuk chu sawi ngaihna pawh awm lo hial zawk a ni. Ani kha zawlnei ropui ber a ni ngei ang, bawng naute chu ka pek ngei ngai ni, a ti a, Bengawng pa hnenah chuan a let leh a, a bawng note chu kawh pah hian la turin a ti ta a. Van duai thlak tak maiin chu bawng note mai chu a lo tliah avang chuan a kawi deuh ngul mai a. Chu chu bawng neitu chuan a ti tliaktu ah a rawn puh ni ngeiin a lo ngai a. Ani lain engmah a hriatpui der si lova, chuvang chuan a ban lo vai khumin a rawn puhna chu a lo pha vel a. Chutah bawng neitu chuan bawng note chu duh lovin a pui zawk chu a duh ngei niin a ngai a, chu pa hnenah chuan, I va han duh am em em ve, a note anih kha ka peng che ka ti, a pui ni lovin a ti a. Chu pa chuan, A teuh lo mai, I bawngpui leh a note chanchin chu ka hre ngai lo reng reng, bawng note mai pawh ka ti tliak reng reng lo, midang tuemawiin an ti tliak aniang chu, a lo ti bawk a. Chutiang chuan an tawng inhrethiam si lo chuan rei tak chhung chu an inhnial nasa ta mai a. Chutih lai chuan midang pakhat hi chulaiah chuan a lo kal a, an intihbuaina a rawn hriat chuan an atna atang chuan hlawh lo neih ve chak tak mai hian a lo inrawlh ve ta a. Nu pakhat pasal zawk chuan a hriat theih si loh tura ring hian bawng neitu hnenah chuan, A, nang ranrual neitu, i bawngpui nen chuan kal bo tawh mai la a tha zawk ang, hei intizawl nei te ho hi an duham em em reng mai a, i bawng note kha chu ka kutah dah mai rawh, ani hi chu bawng note nei tur nei zawk mai tur chuan ka lo hmin dawn nia, a ti a. Ran neitu chuan a bawngpui chan lova a han awm thei tur chu a lawm hle mai a, tichuan bawng note chu lo kal thar pa kutah dahin a bawngpui nen chuan a kal bo ta a. Chu pa kal bo hnu chuan lo kal thar pa chuan Bengawng pa hnenah chuan, Enteh, kha pa khan i tih ni miah lova a rawn puh vak mai che kha chu a ti dik lo nasa a ni. Heti ang hi chu ranrual ranrual enkawltute zingah hian a thleng ziah leh nghal a, anni ang hi chu khawvela mi mawl ber te an nih hi. Mahse, pawi ti duh miah suh. Kei hi thian anga min neih chhung chuan engtin emaw thiam lohna i nei lo tih hi hrilhfiah ka lo tum anga a bawng lo teh pawh ka lo pe let dawn nia, a ti a. Chu pa chu dik lo taka puh a nihna laka a him thei ta chu a thaw huai mai a, lawm takin in lam pan chuan a tlan haw ta a. An mawlna leh an bengngawnna avang chuan a pathumna chu bawng note nen a haw ta thung a ni. A pasal chu a lo haw hnu chuan chaw ei turin a thu a, a nupui chuan zikhlum tengtere chu a lo chhawp sak a, a hma tengtere telh loh zikhlum chhawpna hnah ah chuan a suah sak a. A pasal chuan a kut zungtang chu zuk chiah a, a han liah chuan tui a ti em em mai a, a dang pek belh turin a ti ta a. A nupui chuan a bel a tih ruah vek tawh thuin a lo chhang a, chutah a pasal chuan, A nih chuan thir bel a zik hlum la bet tal kha min lo pe ta che, a ti a, a nupui pawh chuan a pe ve ta mai a ni. He thawnthu atang hian South Indian te chuan zirtir pahnih leh kawh pahnih an neih tir a, ah nei nia an ngai a ni. Thufing pahnih an neih phah ta nih chu a pakhatnaah chuan mi thil tih dik lo leh tihsual vanga midangin thil tha lo zawk A lo tih hian Tamil ho chuan he Bengawng pathum thawnthu hi an tehkhin thin a. Chuan pakhat leh ah chuan nang ngaihtuahna nei lo hmeichhia thir bela zik hlum la bet tal kha min han pe ta che tia a sawi chu nupui luhlul tak te an duh dan dan a thil tih ching te sawina niin an duh thu reng vang ni lovin an pasal te thu awih thin sawi nan an hmang bawk a ni. Le ka channel te lo subscribe theuh turin leh ih min lo hrilh darh sak tur te khan ka rawn sawm tha leh chauh a notification bell te kha lo hmet ula min lo comment te lo dah theuh tur khan ka rawn sawm bawk cheu ni chuan thawnthu pahnihna kan ngaithla leng a ka ngaihthlak leh tur pawh hi ngaihnawm deuh mai tho a ni sangha lal fapa tih kan ngaithla dawn a ni. Hmanlai hi Lalnu leh Lalpa hi an awm a, fapa pahnih an nei a, an fapa upa zawk chu mite chi niin a tawi em em mai a, a hmelchhiat mai bakah mit pakhat chauh a nei bawk a, han chhuang tawh mah ula a chhe ve ngawt ang Lal fapa ve si chu. Chu a mit chu a chal lai takah a awm a, a nau zawk ve thung chu sa a sangin a hmel a tha hle mai a, Lal fapa ni awm rengin a awm bawk a ni. Mahse thil chiang sa chu Lalpa chuan a fapa hmeltha zawk chu a ro luah turin a duh zawk tih chu a ni a. Ka mite chuan mite mit pakhat chauh nei thu chu an zawm duh ngai lovang, a ti a. Chu chuan a fapa upa zawk Desa chu a ti thinrim hle mai a, Lalram chu ka ta tur a ni sin, ka nei vek thei dawn a nih loh chuan Then a ni tal tur a ni, a ti a. Chu thu chu a nupui Matni hnena a sawi a ni a. A nupui chu dawi thiam a ni a, ani chuan engti kawng zawng pawhin ram pumpui chu a pasal neih tir a tum a. Kawng engkima a ngaihtuah hnu chuan an chenna lal inah chuan ruai buatsaihin a pasala nau chu a sawm ve ta a. A pasal hnenah chuan zanriah eikhamah lui Luanna lama balcony-ah i nau chu i thutpui ang a, sangha ka chantir ang a, luiah chuan i lo paih thla dawn nia. Chutiang hunah chuan a chanchin reng reng hre leh tawh ngai lo vang, a ti a. Desa chuan a nupui rawtna chu rem tihpui a, zanriah ei kham chuan a nau chu balcony-a thutpuiah a sawm ta a. Chutah Matni chu lal inchungah chuan a chho va, Lal fapa naupang zawk lu chungah chuan powder eng emawni hi a phul thla ta a. Chutianga tih ve leh chuan sangha a chang ta a, chu chu a u chuan chharin luiah chuan a theh thla ta a. Chu thil chu a thlen ran em avang chuan Lalfapa chuan eng thil nge chungah thleng tih pawh chu a hrethiam hman lo va. Tui awmna a thlen thlak hma loh chuan a vir thla pup pup a. Mahse tuia a tlak luh ve leh chuan tui hleuh thiam tak a ni tih leh sangha a chang a ni tih chu a hre ta nghal a. Chu mai ni lovin Matni chuan a kawng a dalna lak atanga dah bo nan a dawi a ni tih pawh a hrethiam nghal bawk a. Tichuan, ni hnih chhung zet mai chu tuiah chuan a hleuh char char a, a tawpah chuan a pa Lalram pawn chu a hleuh chhuak thleng ta a. Ni khat chu sangha mantu hian a len hmang chuan a lo man ta hlauh mai a, chu ram Lalpa chenna lal inah chuan Lalpa zanriah tur atan a keng phei ta a. Ani chu a lian teh vak si lova, chhiahhlawh te zinga nula pakhat chuan ei tur atana siam ai chuan bur biala dah a, chutianga dah chu a that zawk ring deuh va, tichuan sangha dil sangha chu a dil ta chiam mai a, Lalnu pindanah ka keng lut anga, ani chuan fa nei si lova, a chang chuan a ngui thei si a, he sangha tereuh te hian a ti hlim mai thei sin, a ti a. A rin ang ngei chuan Lalnu chu lo lawm hle mai a, chu sangha te reuh te chu a ngaina ta hle mai a, a lo than len lutuk huna a chen leh zelna tur pawh a ngaihtuah sa thlap bawk a. Nitinin buhchhum belthleng hnih a pe ziah a, a va han duhawm tak em, a duhawm em a, Athon Raja, sangha Lalfapa tih a ni ang, a ti ta a. A hnu deuhah chuan sangha lalfapa chu lo thang lian ta hle mai a, Lalnu chuan tuizem a chhunga engtik lai pawh a tui thianghlim a luan luh a, a luan chhuah theihna tur hi a siam tir a, chutah chuan a dah ta a ni. Mahse, nikhat chu Lalnu chuan sangha lalfapa chuan chu tuizem a awm reng mai chu nuam a tih a ring lo va, a tukverh bula lui luang mawi leh tle sar sar mai a dah chu tha zawkin a hre ta a. Tichuan a hnenah chuan, Athon Raja, Hetah hian i hlim em? tiin a zawt a. Reilote ngaihtuah hnu chuan Sangha chuan, Ka hlim khawp mai, ka lal nu duh tak. Mahse, ka nupui tur tha reuh tak min pek chuan a hlimawm leh zual ang. Helaia keimah chauva ka awm hi a khawhar thlak thei lutuk, a lo ti a. Lalnu chuan chu Sangha chu a fapa ang maiin a en tawh a, chuvang chuan tu nula mahin a. A fapa chu neih an hnial a ring lo va, chuvang chuan a fapa hnenah chuan, I nupui tur chu awlsam tein ka zawn hmuhsak thei ang che. Mahse, luia hleuh chhuah vel te i duh lo vem ni? tiin a zawh zawm a. Sangha Lal fapa chuan, A teuh lo mai, ka thil duh zawng chu nupui duhawm te reuh te nena helaia chen hi ni e, a ti a. A chhan chu Lalnu, a chhanna chu Lalnu chuan mak a ti hle mai a. Mahse, nihna takah chuan Lal fapa dik tak, sangha ruang am anga awm mai a ni tih chu a hre hauh lo mai a. Tichuan sangha hnenah chuan, Aw le, i nupui tur chu ka hmuhsak nghal ang che. Chuan a pindan tur pawh tuizemah khan ka siam tir nghal dawn a nia, a ti a, a siam tir nghal ta bawk a ni. Mahse sangha lal fapa tana nupui zawn hmuh chu a lo awl ai lo hle mai a. Mi zawng zawngin a thawn Raja chu Lalnu sangha khawi a ni tih an hre theuh si a. Mahse chu mai ni lovin Chu sangha chu ramhuai sangha niin nupui a duhna chhan chu a ei duh vang a ni e, an ti leh zel a. Mahse Lalnu chuan a thukengtute chu hmun hla tak takah te a thawn kual bawk a. Mi hausa leh mi retheite hnenah pawh ang khat rengin chu sawmna chu a theh darh tir a. Mahse tumahin sangha Lalfapa nupui atan an fanu an pe phal bawk si lo. Mi thenkhat fanu pariat emaw sawm lai nei te pawh chuan hawihhawm tak chung si hian kan fate chu in sangha Lalfapa tan chuan pek kan pe thei lo a ni tiin an lo chhang zel a. Lalnuin sangha Lalfapa nupui atana an fanu pe phal an awm phawt chuan rangkachak ip khata pek tur thu a sawi pawhin hun rei tak chhung chu chhanna reng reng an nei lo va. A tawpah chuan Fakir kut dawhpa chuan rangkachak ip khat chungchang chu lo hre ve ta a. Thukengtu hnenah chuan, Ka fanu upa ber hi in nei thei ang. Tuna a dinhmun ai hian a chhe leh zual thei chuang lo vang. Rangkachak chuan min ti hausa tal ang a, a lo ti a. Lalnu thukengtu chuan, A awmna chu min hralh ta min hrilh ta che, a ti a. Chu pa chuan, Khutah, luiah khuan a insu a, ani chu ka nupui hmasa fa a ni a. A nuhrawn chuan hna hahthlak zawng zawng a thawh tir thin a, chaw ei tur lah kham khawp a pe ngai hek lo, tiin a lo chhang a. Chu veleh a nuhrawn chuan, A phu tawk aia tam a dawng asin, a phu tawk ai tam daih. In lak theih chuan ka lawm ngawt ang chu, ka hnawt bo thei dawn tawh dawn tihna. Tunah chuan, a nia, tunah chuan duh leh sangha Lalfapa chuan a thei nih chuan lo ei zo sela nih chu, a rawn ti hlawih hlawih mai a. Thukengtu chuan rangkachak ip chu fakir hnenah chuan a pe ta a, lui a nula puan su lai a zuk hmuh chuan a lo hmel tha nasa mai a, an kal chhan an han hrilh chuan nula chu a tap nasa ta mai a. An hruai hmaa a thian hlui mang tha phawt phalsak turin a ngen a, thukengtu chuan, I thian hlui chu tunge min han hrilh teh? Lalnu chuan hun kan khawhral tawh kan khawhral tawh tur a ni lo a ti a, a ti a. Nula chuan, Chawngkawr lu pasarih nei a nia, ka tet te atanga ka hriat a ni a, tiin a chhang leh a. La tap reng chung chuan nula chu lui kamah lamah chuan a tlan chho va, chawngkawr chuan a kua atang chuan a lu pasarh te pasarih te chu a rawn dak chhuak tir a, nula hnenah chuan, Engkim kha ka lo hria lawm, tap suh ang che, Ka kaw pawna lungte te kha pathum chhar la, i kawrah khan ak rawh. A thawn Rajai hmuh hunah chuan lungte pakhat khan vawm la, i vawm fuh chuan tuizem mawng lamah pil dawn a ni. Chuan a vawi hnih nan a lo lan leh hunah lungte pahnihna chuan i lo vawm leh ang a, a hma ang bawkin a thleng leh ang. Lungte pathumna i vawm leh hunah chuan sangha ni tawh lovin Lal fapa hmeltha taka a rawn chang tawh dawn a ni, tiin a lo hrilh a. Maya chuan, Ani chuan sangha tak tak a ni nange? tiin a zawt a. Chawngkawr chuan, Ani chu Raja fapa a nia, dawi a ni alawm. Mahse, ka hrilh ang che chuan a dawi chu i ti chei chhe thei dawn a ni, a lo ti leh a. Tichuan Maya chuan mittui te chu a hru hul a, thukengtu chu lal in lam pan chuan a zui ta a. Chutah chuan sangha chenna tuizema pindan tur an lo buatsaih mawi em em maiah chuan an hruai ta a. Lalnuin a lo hmuh chuan a lo fawp a, Nang ngei hi ka Athon Raja nupui atana ka duh chu i ni e, a lo ti a. Maria chuan tuiziam chhung thim ruih mai leh sangha chu lungte te chuan a vawm fuh thei lovang tih a hlauhna tih mai lovah chuan chulai awm chu a hlim hle mai a. A chhan pawh mi zawng zawng chu a chungah an tha a. Tichuan a pindan zim te maiah chuan a indah luh tir ta a, rei tak chhung chu lungte keng ran chung chuan a nghak ta ran mai ni. Chutah tui phone in a kawngkhar a rawn hlap ri hlup hlup thawm chu hre ta a, a va dak chhuah nak chuan sangha lian tak mai a lam pana ka ang ka zau taka ang chunga rawn hleuh phei buan buan hi hmu ta a, chu sangha chuan ka nupui chu ka hmu duh a ni, kawngka hi hawng rawh u a rawn ti tuar tuar mai a, Maya chu a ke ler atanga chhip thleng mai chuan a hlauh vangin a khur a, chutah kawngka chu a hawng a, a lungte chu sangha ka lo ang phuau ah chuan a vawm lut ta a, lungte chu a hrawkah a lut tlang nghal a, chu veleh lung ang maiin tuizem mawngah chuan sangha chu pil lut ta a, mahse minute hnih khat lekah chuan a rawn hleuh chhuak leh a, Maya chuan a lungte chuan a lo vawm leh a, sangha chu Sangha lu chu a vawm fuh a, a vawi hnih nan tui mawng lamah chuan a pil leh a. Maya chu a hlauhthawn em avang chuan a vawi thumna a a han vawm leh chuan a hlah tep a, a pangparh hmawr chu a vawm fuh tawk a. Hemi tum hi chuan a pil ta lo. Mahse Lalfapa hmeltha em em mai hian a rawn chang ta a, ani chuan duat takin a rawn kuah a, a rawn fawp ta a. Dawi ka nihna chu min phelh sak ta. Tunah chuan chung lama ni eng mawi tak te, hlimna nasa tak te chu Kan hlimpui thei tawh ang. Helai tuizemah hi chuan hun kan hman a ngai tawh dawn lo a ni, a ti a. Tichuan tuizem atang chuan lak chhuah niin Lal inah chuan an hruai ta a. Chuta chin chu Maya leh Sangha Lal fapa te ang reng a hlim chu an awm thei tawh lo hial ang chu. Le, ka tih zawng kha kan thawnthu ngaihthlak thei a ni e, tawp ta.